clear tu te chi bai le vek ule lem zia lam bok kan tianga seida ju ma saber tu zia kan tia ma ro chu view ma saber tu hian viewer pa hi na hi akiana ti chuan viewer pa hi na hi sena ania sena lem kan ziak don ani ti chuan he video lo en tu te atop hengin min lo thlir sak turin kangen du chawa ti chuan in ngai dan te comment section lama khanin lo soyanga ka painting in hmu dan te kha min lo hril ve tur chawin ka du ani ti chuan in outline ten kan ziak thuaka ama hi an tak kha kan tumani lova nui jat thak cartoon version a chhuak kan tumani chuanin tunai hian pencil tak zokin kan han ti leya cartoon han ti hi chuanin an na lai te hamzuk mu fuwa zuk pek war kha ani deuh mai nga hria khatiang thiam big reu khan oma ka thiam ka ti mi alawa amaro chu kan zir so ve cartoon hi ka ziak ngai lawa ma in hian kan ti so ve ni keima tan po hlok maro pui tak ani nge be sein tiang kan ti so thara zia mai mai ang chong ka ziak ve thin thawa amaro chu ti ang tak hian ka ziak ngai lawa kan material nei te a chaw rawa amaro chu apoi mo ber chu mani hi kan ni ti hi hria ila lo ziak ve tu te kon mani material tha ai mai mani hian tumrum te nei la ka poi mo keima engma kan ni lawa chuwang chuanin tiang hin ziak ve theini atui mi te no mani pon tiang hin ziak ve theini ti khan in hria ola pencil drawing pencil thelo pon pencil pa ngai mai pon ati theini ti kha kan shadon nia ti chuan lem zia hi ato ve ang renga chuwang chuanin lem zia te po hi alut na te hi thar deuh dewa ava to ve ni ti sakrengot lovina alut na te hi in shet sak ye poi mo kan mem zia te kan sia anga hi chu ato min ti sakram puizel amaro de tona so kan zia to vieu ani ti chuan ma kan son chhoze langa kan ngai hu chho tial tura po ngai ta zelila a shawme chona zia ang chu ti hian kan zo thokata thir tu te in ngai dan te kha khongai takin lo sai ve tur chawin ka du chawa min lo thir saka min lo ngai lut sak tu te in zawai chunga kaloma in zawai in mutui mangtha choi tui vek ule